Yu, tui aw ve chana ten lo hawk. Nuam awm ve ve a. Se. Chibai vek ule, hei vawiin hi May ni thum 2024 a ni a, tunah hian Rotlang East khua ka awm a, Rotlang East hi a kan sawi hmasak lawk duh chu a khaw hming hmasa Rotlang a nia, tunah chuan an ti Rotlang ta, Rotlang East ah ka awm a, Rotlang East hi Hnahthial atangin kilometre 15 bawr vela hla a awm a ni a, Hnahthial District a awm a ni a. Vawiinah Rotlang khua kan fang leh dawn a ni. Hei ka bulah hian Pu Malsawmthanga Rotlang khua VC Secretary a awm a, hmasain Pu Sawm Chibai le i inkhua dinhmun a khaw din chhoh dan te, inkhua in awm zat mihring che zat khatiang a kha min han sawi sak lah ang e. Rotlang is khua hi khaw upa ve tawh tak a ni a, kan han hriat theih danah hian kum sangkhat zakua 12 bawr vela a khua hi din niin kan hria a hei a khaw pangngai tak hi khitah khi lamah khian khaw khaw hlui khaw hlui a awm a ih chutah chuan kum eng emaw zat an awm a kan nu leh pa kan pi leh pu te chuan helai tuna ro tlang is khaw awmna hi chhekpui kawm tih a ni a chhekpui kawm ah hian kum sanga zakua 80 ah khan an chhung khat ta a Rotlang is khuaah hian chhungkua hi chhungkaw 74 kan awm mek a mihring cheng zat ah hi 788 kan cheng mek a chuan zirna sikul hi government middle school leh government primary school a awm a. RMSA Secondary School kan nei bawk a, chuan an kan Wadi hi Center pali kan nei bawk a ni. Clinic Center hi pakhat kan nei bawk a, chuan Kohhran hi Baptist Kohhran leh Presbyterian Kohhran kan awm ve a ni. A lawmawm e, tikhanin a zawng zawng chu helai hmunah kan sawi vek lo mai ang a, fanpa sawi tur te pawh a awm thei a, chuan Rotlang khua hi sawi ang khan Helam khawhlui an khawhlui tlang lamah hi an awmna hmasa a nia, chulai chu ro an dahna hmun an phumna hmun a ni a, ro tlang tih a ni thin a ni. Amaherawhchu tun hnuah hian an ti ro tlang ta a, khawchhung kan fang leng a, video te uluk deuhin min lo thlir sak leh theuh dawn nia. Helai bawr atang hianin ro tlang khua hi fang mai la ti hian hei hi sawlai kan hmaah sawnin field zawl a awm a, a veng a veng laili lai. Sawlai piah lawk a lang tawp mai saw nia, chuvang chuanin helamah hian chhuak phei lawk ila hei tlang tlangah te pawh khianin khi lamah khi biakin aw khi lamah khian baptist biakin te pawh a awm a ten step tihian helam hi kan chhuak phei anga sawtah kawngpui kan va pawng a helam phei kawngpui va pawh pheina tuna kan kalna lamah hianin hei in engemaw zat a tlar phei a aw Rotlang khua hi. A hming hmasa hi ro tlang a ni a tlang khawhlui tlangah ro an phumna hmun a awm a amaherawhchu khawhlui tlang khi kan kal hman lo vang a ih chumi ro hming chuan chuan ro tlang tih kha a ni zawk a ka fel ve a vawi vawi helamah helamah ah hmeltha tuk hmei zang a inih le tawng thei tawh em eh tunge hming. Bye bye aw ro tlang tih hi chu tunlaia anga a hnua an lam ve leh dan a nia ro tlang tih hi a ni zawk a a hming dik tak chu tichuanin ro tlang tia kan lo lam deuh fo a nih pawhin pawi ti lo mai ila a khaw hming a original zawk kha a nih miau avangin. Ti hian kawngpuiah kan chhuak chho ta he lampang hi chu ah kan aw hnah thih lamna lam kan kal nakinah kan kalna tur lam a nia nga chuan he lampang hi kal hmasa ang school aw khaw nuam tak mai a nia hei hi Mualthuam south helam hi Mualthuam south kalkawng a nia. Hemi saw lamah sawnin saibu chhuah ahh balu te ka ti ang an lakna hmun ber kha a nia heng lai lung lei te hnah thial a tiang vel zawng zawng ina an lakna kawngpui ber kha a nia helam hi chuan hei en lawk ila metal road kawng pangai hei hi nia a sira cement kawng tih zauhna zawng zawng hi khawtlang hruaitu V C tena hei an thahnem ngaihna a tia an hnathawh ni an fak awm khawp mai a. Chuan tlang lamah khian kan ding lam tlang lamah khian kan chho phawt dawn a ni. Hei a veng tawp lam khi lamah kan hma lamah khian R_M_S_S school a awm a chu chu kan kal lang a kal pahin he lam a veng tawp lam hi tian kan ti lang pah lawk ang a he lamah hian kan chhuk tawh awm si lo a school kawngah kan la chho zel a hei in a la awm zel a he lamah hi kan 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 pi kan pu te hi ah an hmel hi ti. Lantir ve la hela Rotlang khawt nu leh pa te. Lo chawl rawh u. Hei kan a school ah kan han kal phawt ang a maw. Thla te han la kual lawk ang e. NREGS building. RMSA High School kan thleng chho leh a. School building pawh tha hei a hmun hma pawh hi a thawveng nuam. A sirah ngaw velin a hual vek bawk a, a dai nuam ruih mai a ni. Sanghnih 12 kumah din a ni a, RMSA Secondary School Rotlang East. A ti ti khel lai te hi han la ila tawh thiam a in thiam lo kha kha pak pak e pawl ang sang in nih bawi a class 9 9 ve ve a ti hian chawhnu in awm tlang dawn mi ti khan ai Kan bang bang vek tawh a. E vawiin in bang hrim hrim tawh a. E e in la khel khawt lai ni lem a. Rotlang khua hi hei khaw nuam tak mai a ni. Veng chhung a veng chhung in kal pawhna kawngpui kan thleng thla leh a. Tuna kan awmna kawngah hianin he lam kan hnung lamah hian mualthuam kal zelin mualthuam south te pawh a pawh vek a amaherawhchu a main road tak tak zawk ah chu khutah kawng thlang lamah khawn a kal a. Lai bul lo kho diai mai a a tawp bui bui mai si a le bawia te hmel kan ti lang ang a bawia tunge hming le a saw te pawh saw hmel tha reuh lutuk saw tunge le bawi hming sawi ber ah le Amelia i tira Hei lai Rotlang nula ten iu tui awm ve chana ten lo hawp ni maw vai a hming a hming kan zawt teh ang vai hming mi lo hrilh la. Hlumawi. Hlumawi nang. Mura te silan ei. E Hlumawi zai thiam hming maw hnah thial a hnah thial a khua mi kha lal Hlumawi a Hlumawi hming in ang chiah mai a tihianin kawngpui kan pawh thla leh dawn a ni. Hei ta tang hianin kan thlir phei lawk ang e kan kal loh nichin a kan va thlen phei loh e erawh a kawng a kual a lang tawi tlat. Kawn kan chhuak phei leh a tihianin kan kal lohna lam kan la kal lohna lam kha helam hi kan phei ang a tichuan chhakah pawh khianin umm baptist biakin baptist biakin awmna tlang a ni hei hi ah lai vawi i hming ila hrilh lah le Lalrammuanpui Lalrammuanpui pawl ang zai ni tawh pawl ruk eh ni la tuk e eh lam te hi hei school naupang an lo bang saw lai english medium school naupang sawn nia a vawi nang tunge hming le Alex Laldintuanga Alex Lal chuan pawl ang zai ni tawh Pawli ah chu zak deuh nia a eh hei pawh Ran men lutuk bai hming milo hrilh ve ra. Zezia. Zezia. Eu inkhel thiam inkhel thiam hming nen a in ang tlat mai inkhel i thiam ve em? Inkhel ve ngai maw? A tha lutuk e. Pawl an zai ni tawh le. Kezi. Kezi maw? A. A. Kawngpui lam hi chu nakinah ti ila helam school lamah hian chho hmasa zawk ang a hei school naupang rawn va a then hi chu e an zak deuh hlek tlat mai. Hei a khua hi. Ih Rotlang khua hi Rotlang khua hi ti zawk teh. Rotlang kha a original zawk tlat Rotlang khua hi khaw nuam deuh mai a ni hei UMA run hei umm hei hemi lung hi UMA run kawta lung hei te hi Pu Sawm engtia hei hi Hei hi mahni ka Jubilee kan hman UMA Jubilee kan hman a rit inchawi hriat nana kan hman a ni. A khua mi chak zawnna a ni maw? Mi chak zawnna. Hei ta tang hian en lawk ila Golden Jubilee sangkhat zakua 74 atangin sanghnih 24 kumina Golden Jubilee UMA an lawm a. Hei hi a khawdin tirh kum a ni kher lo maithei a, sangkhat zakua 74 hi chu Branch UMA din kum kha a ni mai dawn ta a. He lam pawh hi kawtthler a awm phei a tichuanin biakin biakin lamah han chho hmasa phawt ila Bawiha tunge hming ve le Felfela Felfela e a hming pum Remruatfela e Remruatfela a hei hi Rotlang is Anganwadi Center 1 a nia Hnahthial ICDS project BCM biakin Rotlang East nei tha hle mai a biakin a mawi e tunah hian camping an nei mek maw kha kan luh a a chhung chu luh chilh lo mai ang hei an camp bawk sia tah hian a inkal pawh kual tiraw hetiang aw kal kual mai ila chuan aw helam kan kal kual hmai lai atang hian kan thlir lawk ang e helam hi kan chhuk thla lo anga step ah hian khulai field zawl atang khuan kan thlir chho helamah kawngpuiah kan chhuk duh vangin chuan tunah chuan helam hi biakin sir kual hi Ih han thlir kual lawk teh ang helam biakin sir pawh hianin khum hi a hnuai hemi hnuaiah hian nichin a a tir ber a kan tih lanna lam thler kual khan hetiang a chungah ahh a len hran a kal leh a ni ah helai varanda hi nawm hmel diai diai hi le aw khi tleirawl a zak rual vel an lo awm a an an ti deuh chai chai a a nawm hmel em kan kan lawn chho hrim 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 te e hei naute hmel tha deuh lo awm vawi hming milo hrilh la milo hrilh reh le sawi zak a ni maw ah Dudai sikul ah kan kal a. Uemerun. Vawkin tal dawn lo. An zin vek. Rotlang khua hi in zin duh nih chuanin Hnahthial district a awm a nia, Hnahthial atangin a hla lo va. Hnahthial khawpiah lawk a ni, Hnahthial atang hian kilometre 15 bawr vel lek a hla a nia. In lo phei lunglei road a phei zelin leite khua lo awm a, leite khua atangin. Eh Rotlang khua hi a la peng leh a, chuan peng atang phei chuan a hlal tawh lo a ni, rei lo te a thlen thei a ni. Engte chu hnahthial ah Rotlang kal duh tan kan sawi a nih chu helai hi buai te hian thla kan lak sak leng e buai hming la hrilh ve rah le. Hruaia. Hruaia pawn zai ni tawh. Pualthum. Heta mi hi va hmel tha reuh reuh ve a hei te hei te buai hming milo hrilh ve la. Tluang tluang i. Tluang tluang i maw. Fel kha ta mi kha hnung lam min chhawn tlat tu kha. Hello hello helam Bena Bena mai hming a in fel te ka in hmel than e hemi kan fan pah hian pu sawm enge VC hmalakna te leh khawtlang inrel bawlh chhoh danah te sawi duh te a ni em. Kan kawngpui hi hemi black top chin hi chu chep khawp mai a tihian mipuiin N_R_E_G_S te kan hmang tangkai a mipui thawhkhawm kan N_R_E_G_S hnathawh hlawh atangin kan thawhkhawm a tihian kalkawng hi kawng thlang leh kawng chhak lam hi theih ang ang hian kan han zauh a tihian a khaw dung tluan hian kan bei chhuak ti tih tawh a mipui tanrualna zarah khaw chhung kawng te pawh a nuam chho viau tawh a kan lawm viau a ni. Chuanin hnin a en khalh deuh tlat mai Rotlang khuaah hianin Health Clinic Centre. Health Clinic Center pakhat a awm a hei hi ania field sirah hi chuan helai hi vantlang tui zem a lo insil sar sar mai nawm hmel hle mai hei a lo inbual bawk a nuam ang ve vawi a vawi tunge hming le. Zaawma. Zaawma nuam dawn hle mai. Sawlai liam sawt nichina kan kal pheina a tira video kan fan tirhna lang kha a ni tawh a hmunah kan kal chilh lo a chuan lai hian sawi duh tih lan duh ka neih bawk a community hall ah hianin school an din a english medium school inchhiar phak em aw self help group. English medium school ro tlang a ni. An a awlsam zawng in sawi mai ta helai ro tlanga self help group te an fak awm zia tih hian a lang a ni. An thawk rim in an inpe khawtlangah te hian English medium school an hawng rap thei mai a nia ti hian an mahni bawkin hlawh an pe a zirtirtu te hlawh tiang chu a ni fak awm tak an ni. Chuan tlang lamah khian school a awm a aw. Aw hei village council house an nei tha khawp mai zawng hian thlir lawk ang field ko ah te hian panchayat bhavan rotlang is tha khawp mai chuan helai hianin presbyterian biakin hmun a nia hei tunah chuanin a rel lai mek a nia ah aw a hnuaiah khuan an inkhawm a a chip chir in ti lang lo mai la ti hian hei hi Presbyterian biakin tur an tuna an sak lai mek a ni tichuan hei an field kha aw hei hi Anganwadi Center 2 Rotlang East field sir maiah a awm a naupang tan han infiam nghal te a remchang em em a ni kan hma lamah sawnin center dang a awm a chuan ih khilai biakin bul lamah khanin a awm a kan lo sawi lang tel theihnghilh daih a chuan kawngpui lamah hian kan chhuk thla ve leh thung dawn a ni kawngpui lam hi tin phei leh hei ehh an field ko kawngpui ko pang vel an rem nalh khawp mai a Rotlang khua hi hei in leh lo kan hawi vel a in leh lo an nei tha hlawm khawp mai a eh helaiah Hnahthil atanga kal a harsa lo a hla lo a chak han lakna vel pawh a harsa lem lo a helai thingtlangah in tam lutuk lo mahse ih khaw nuam tak mai a lo ding a helai hmunah hian helai te hi dawr dawr pawh eng emaw zat a awm a kan ti lang vek lem lo a hei helai pawh hi kawng sir dawr chuan ahh aw helam hi chu khawlut tan tirhna lam a ni kal hnuhnungah hmang mai la. Helai an thil siam hi a nalh danglam hle mai a diai diai a school pan chhohna hmun a lawh khan an siam a hei thutna eh Khi mi tlang sangaw tlang tlang cheng khi ro rotlang is khaw hmun hlui a ni ta khitah khian kum tam tak khaw din tir atangin. An pi leh pu te atanga an khaw hmun nghet pangngai kha a ni a. Chu chu helai tuna zo tlang khaw awmna hi chhekpui kawn tih a ni a. Kum sangkhat zakua sawmriat ah khan chhekpui kawnah hian an insawn thla ta a. Atang chuan khimi khi chu ah an chhuahsan fel a hmun hlui tlang kan tia ah kan la enkawl reng tho a tikhian a khaw hlui khi. Hei ti hianin a han hla lutuk lo a helai ni mai tihian hei khaw chhung a ni mai a chhak chhak lawk mual a awm a mual a mual thumna vel a ni maw khi tah khian ro a tlangah hian ro an phum teuh a ni lo ami kha. Rotlang hming a put na chhan pawh a ni. Aw Rotlang khua ni thin a kha tunah hian an ti Rotlang ta a thluk a danglam ta Rotlang chuvang ania eh Rotlang tia kan lo lam anih pawn min lo hrethiam zel dawn nia. Helam hi middle school government middle school leh primary school pan chhohna lam kha ania tihian hei khawchhung kawng hian lung an rem thap mai a chuan lung rem loh laiah pawh cement in ti hian an siam a chuan helai hi an dak thla leh lawk nge kawngpui zu pawh tu ni maw aw. Umm a khaw tawn tirh kawngpui zuk pawh leh a helam chu nakinah kan la thlir zawk dawn nia tihianin khaw chhung a fai khawp mai khawlaiah bawlhhlawh hmuh tur a vang a faina lamah hma kan sawn zel a a lawmawm tichuan hei government primary school an thleng ta. Government Primary School Rotlang East ani kum sangkhat zakua sawmsarih pathum khan helai school hi an lo din tawh a ni. School building nalh tha deuh mai hei a bang pawh concrete vek a ni a tin school naupang an neih zat te zirtirtu awm zat te ah kan rawn tarlang thei ta chiah lo a ni helam hi an choka a nia umm tikhanin middle school ah kan chho leng a tin middle school kawng lam pawh hi kan fang pah nghal a ni mai hei kalkawng ah kawng dung chho ah in a awm chho zel a. Kawn kawn han ti mai ila tlang tlang chhip chu chu a ni tho na a lai phei kan chhuak phei leh ta a chu khi lam pawh khi in awm a khi lam khi chu kan thleng chho lo mai ang a khilai ahh a ral leh lam deuh pawh khi in a la awm a tichuan helam hi middle school tlang. Hei school hmun an nei nawm dap dap hi leh a thli thli a dawng tha a thaw hauh hauh mai Rotlang middle school Rotlang east middle school hei an chuang chhuak leh ta tiang ka kalna ah hianin ih a thil keina han tih theih em em nei lo mah ila. Khua ka tlawh te hi eng eng building nge an khua building pawimawh tih te kha lantir zel ka duh ve vangin Rotlang East Middle School a din kum a inziak lo tlat mai a Pu Sawm engtik kum a din nge nih i hre thei mai em? Sawm changkhat kua sawm sarih pariat vel a ni. Aw sarih riat velah maw? Aw Sakha zakua sawm sarih pariat velah Helai middle school ro tlangah hian a ding a ni. A nuam khawp mai hei hmun hma pawh. He lam hi office a nuam diai diai khawp mai thaw heuh heuh mai a dai daihlim a tam chiah. Hei helai school tlang hi nula tlangval ho la awm sap sap mai an hming kan zawt teng buai hi tunge hming le helai school ah hian i kal ami pawl zai ni tawh pawl nga helai hi tlem a zak deuh hlek hnung a lo chuh cha buai hming la hrilh ve rawh le lalnunthari ngai va hmel tha hlawm e hei ro tlang hi nakinah nula tlangval la hmel tha dawn i hei pawh hi hming kan zawt ve a buai hming milo hrilh Lalnuntluangi Lalnuntluangi chuan school school chawlh vel he helai velah hian in han intihlim vel ni maw buai a tinge hming le Hriatpuia Hriatpuia eng ka zawt vek lo mai ang a tikhan in hmel a lang vek saw lai pawh chu lawn sang khawp mai kawngpui khu kan pawh thla leng a a hnuai lam hi chu kan chhohna a ni tawh a lai chin hei kan la kal lohna lam tikhan an kal zel dawn a ni thei hai in lo dawn lo eh ka tui dawn ve ve tawng em hming le ve nang Lalawmpuia Lalawmpuia an vei hi hei chu a tleira a ni tuna la ve lek lutuk a va lawn sang ve khi pakhat min lo lawh ve la thalem a eh a ka lawm lutuk e i phal leh phal loh ka zawt hrim hrim chu maw ka lawm tuk min pe tlukin ka lawm e a kal dawn lo enge i phur a buhfai Buhfai ka phur a hei sangha chaw pek ka tum ni hi sangha dilin nei lo nei ve lo la He lampang hi kal phei pahin kan sawi lo tih chu hei ro ro tlang hi ah pi ropui lian hi thlah kal zel Pu Lalzabiaka lalna khua a ni thin a ni. Hei ropui lian te kha an ro an ropui a an thlah te lal an chhuak hnem em em mai a heng lai hnah thial leh a chheh vel khua vel te hi an awp hneh em em a ni. Chu Pu Lalzabiaka lalna khua Rotlang aw Rotlang Rotlang khua hmunah ti hian kan hmu thei a khawlai dung kan fang thei a ka lawm hle a ni. Rotlang khuaah hianin motor tha zet mai a awm a hei AS 11 A 4414. Tha khawp mai. Hei hi tawlai lir a ni. Thenkhat chuan in khaw thenkhat ah chuan motor lem an ti a, mahse kei chuan tawlai lir ka ti. A kual kawng kual kan va thleng phei a helam pawh. Hei tiin khaw chhung in kalkawn hi motor tlan par par thei vekin a awm a. Helai hi Anganwadi Center 4 a ni a hei. Center pakhat ah center an kan uah tih hi center ah four thleng te rawh kha a awm kha umm four thleng a awm a three tunah hian building sak that mek a nia chung te chu kan ti lang tel thei lo a a dang hi chu kan ti lang deuh vek a ah kawngpui kan chhuak phei leh ta a helai Fela maw Fela Fela maw ah fel fel lutuk e buh tray ava ang ve buh nge buh pui pangai ni sawl sang mai helai hi dawr dawr lian deuh mai lo mai v vc vice president te dawr maw kan bazar ve hrim kan bazar ve hrim hrim ang e aw helai hi bazar a hmeichhe hak hlir a ni maw Kan sawi tir ve ve dawn le a ka pi hi inthlan inthlan dawn ni lo mahse tiraw aw thil sawina video lakna tak tak a hei te hei te hei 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 hmel that tuk hmel that tuk. Dawr helam hi ti hianin umm khilai thleng khi han kal ila peng thleng khi an ti lang ila tichuanin hei hi ah khawchhung kan fan chhuahna te khan fang chhuak thawk khat a zawng zawng a kipa kawi chuan kan ti lang lem lo a amaherawhchu. A khaw nih phung tlangpui chu tikhan kan cover chhuak vek niin kan hria a aw nia cover vel a ni umm Boya enge hming ve le Felfela Felfela eee Spiderman pa lutuk umm eheu khi chu a va lawn sang ve Boya chu lawn sang ve E in lawn ve dawn maw? Aw lawn ru ka lo la lo lang che u. Um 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 lawn sang aw in tla hlo ange aw mahse e eo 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 e eo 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 lawn sang ve i tla nge bawia um a E lawn thei lutuk in lawn sang lutuk. In lawn sang lutuk ringawt. A ngai lo mai. Tia kan in lak mai ang. Kawm an awm dawn khi le hawi ka lo lak veng chuan ti ngei a. Helai hi khaluh tawn tirh a ni a. Tichuan Rotlang East Rotlang te pawh ti ila kan fanga tikhan video. Rotlang kan fanna video min thlir sak tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi e.